Thir ling colour a kha zanah chuan a hmuh chian theih ta a, a kha tha bik a zanah zel chawhnu chu ka tuai a ni englai tui tur pawh tam khawp mai amaherawh chu zan khatah panga ai tam hi ka tuai vak lo tum khatah oil a sat lutuk hian a tuai a kha zawng hian a rum tawk lo. Chem te order thar an siam dawn a an siam dan tlangpui rawn tih lan kan tum ve a hemi chemte hi a sawi zawng pumpui hian inchi kua leh tlem 9.4 vel a nia a lian lo a a siamna hmanrua steel ah hian 01 tool steel kan hmang dawn a. Cold box steel a ni heng ho hi a tha em em mai a a man pawh to a in chi khat bial hi cheng za 20 ang vel a ni a man a steel ringawt pawh hi to a man a tlawm thei lo tihna a ni 01 hian carbon 1% vel carbon a pai a 1095 te nena carbon pai. Chu en ang vel a. Maruti 1095 te aia thatna chu carbon mai bakah khan manganese hi 1% atanga 1.4% vel manganese pai leh a, chromium leh tungsten hi 0.4 atanga 0.6 vel a pai leh a, vanadium tlem a pai a, copper, phosphorus tih te silicon, sulphur tih ang chi kha tlem tlem a awm bawk a, steel tha tak mai a ni a, O O one han tih khan O tih kha oil tihna a ni mai a, oil ah tuai tur a ni. Steel ho ah chuan thir tuai rum theih ber te zing emi a ni a, tuiah tuai ve chi a ni lo a. Oil ah pawh rum lutuk in a tuai theih a ni. Hei hi kan siam dawn a, chromium hi duh ang a pai tam lo va, a corrosion resistant a san vak lo avangin nakinah cerakote finish in tih tur a ni he thira hi. Chuan a handle ah hian beram ki beram ki kan hmang dawn a. Hei hi cheng zariat ang velin a chah thleng a shipping te nen chuan liner ah insen hi kan hmang bawk ang a hian kan cut thlang a chemte size ang khuan surface grinding kan ti leng a hei hi mam takin kan grind vek dawn a ni ngil tak mam takin chumi hnuah kan rawn let leh tawh a nia. Kan cut zo a ti hian hei mam takin kan nawt ta a ni tiang leh ka thap hian hei hi mam that poh leh chemte siam a kha mawi duh a ni mai a line line a kha hei a ngil loh chuan a nalh thei lo hrim hrim a ni en tawn tawn in. Tihian duhdusamin profiling kan zo ta a, a dap kan siam dawn a ni. A dap kan nawt zo a. Hei hi kan tuai hmain hand sanding kan nawt leh a hi kan nawt mam leh vek phawt dawn a a chhan chu grinder a han dap siam hi mam viau in lang mah sela kut a tih ni avang hian duhthu sam lo thin a tuai chan hnuan nawh leh khan a nawh a har tawh a chuvang chuan kan tuai hmain hei hi mam takin. Kan nawt leh phawt ang a, chuan kan tuai dawn a ni. Tuai hmain a ri ritna tur kan ver leh phawt bawk ang. Kan zo ta a ti hian tuai theih turin em sanding ten kan tuai tawh ang a, zanah kan tuai dawn a, a handle hi. A lai hu kan verh kawt ta a, khawtinga kan tihna chhan a khu a fawng lampang rit lutuk tur. paih nan a ni. A chemte hi a fawng lama rih lutuk chuan a hman a nuam lo va, chuvang chuan a balance siam nan lai hi kar hi kan paih ta a ni. Zana ka tuaina chhana hi thir ling colour a kha zanah chuan a hmuh chian theih ta a, a kha tha bik a zanah zel chemna chu ka tuai a ni. Englai tuai tur ho pawh tam khawp mai. Amaherawh chu zan khatah panga ai tam hi ka tuai vak lo tum khatah oil a sat lutuk hian a tuai a kha duangin a rum tawk lo ve thin a chuvang chuan panga ang vel bak hi vawi khatah tuai chiah tawh lo a ni. Hetiang kan verh kuak chuk na chhan hi pakhatah chuan a char tih ngheh nan a nia thir leh thing ringawt inchar loh khan helai kuah hian glue kha kan dah khat vek a kha khan thing leh thing kha an char zawm ta a handle a nghet char kha nghet bik em em a ni zan lamah an tuai dawn a ni tuai zo chiah a a rum tha em kan test ang chuan hei hi kan nawt fai thuak ang a kan temper dawn a ni darkar hnih an temper ang a chuan a colour a tawk leh tawk loh a colour atangin kan en dawn a ni oven tem temperature hi a inang a dang a dang ve a current chak dan a zir ten darkar hnih temper ringawt kha a tawk tihna a ni lo va pawimawh ber chu a colour a kha a dikem tih a kha pawimawh ber a ni. Chainsaw suhrei thar hian kan nawt thin dawn a ni. Bottle an zai chin ang a zai khuar thei tur a ni a rawn that chuan. Darkar hnih kan temper zo ta a pakhat zawk hi hei steel rawng kha a ni ta a aw kan temper colour kha a ni ta a ni tawk turah kan ngai a thil han sah chawrh chawrh na tur chi a ni lo a chem hi tawi a. Tlem a rum deuh hlek, hardness sang deuh hlek pawh ni sela pawi lo turah kan ngai a. Tikhuan hu khawih chi ni lova kan temper na temperature hi degree zahnih sawmhnih velah darkar hnih an temper a ni. Tui hi degree za ah so a, tui so let aiin A la sa zawk a ni kan temper na hi colour chu a ni tichuan khu khu uluk tak a nawh mam leh vek tur a nia chem siamah chuan a hau tak lai ber a ninawm lai ber a ni mam takin khu khu la nawh mam leh tur a ni. Hand sanding chuan kan zova remchang deuhin cryogenic treatment an ti dawn a ni sub zero treatment engchen dang pawh an ti nual dawn a liquid nitrogen ah an chiah dawn a ni hei hian a wear resistant a ti tha dawn a. A hardness a sang ang a a bal ang mai mai kha awm dawn lo a chem hi tlo em em dawn a ni minus zathum degree fahrenheit velah Ching vel vawtah chuan kan dah dawn a ni. Tihian cryo treatment kan zo chiah a vawt tik tek tak a ni. Khawih mai mai chi ni lo kut a bei thlawp a ni mai khawih chuan hei hi tha em em dawn turah kan ngai. 52 100 pahnih a awm a o one awm nual a d two awm bawk a ni tikhuan tihfai hnuah se record leh tur a ni e.